fa paruk lai du om tak tak neya pasal fel tak nei bok nuwa nei tak hi engtin nge ama an voina nge ya dama ein lan thei ti chu zo na lian tak le thil oi om lo ber ani thei ome no elai hi chung ko re thei tak atanga seilian ni in a pasal nen fa pathum an nei to a amai ro chu wandoi thlak tak main reivak lo hnuwa a pasal chuan aboral santamaya malam hun engzok an nei thei be se nei in a fatinian an chena burandi ramachangin Australia lama an penta a chuta chuan reilote hnuwa ban nei thlak takin no elai po chuan na muzui ngalin chena tur in real estate agency lamachangin an lo thei ngal boka alo pemta po kha tifu ain tir hle thin ani Australian hote po chuan an lo du sakin an lo ngai na hle a fati po an omna thara chuan reilote chhungin anin siam rim zui ve boka no elai chuan achunga mal somna alo thlen thin awangin alom hle a abik takin mal somna ro pui tak pathianin atana arwa saknge ni om tak atong theinia ain shat na ti chuan alomna ati zol hle boka ti chuan an na thona lama po chan fel tak tak te po ni chhozelin chungji nga chuan mi pakhat kalala Congo ramachanga raltlan chuan adin hmunte ron sha thiampuin angai vel hle thina an tho hona chuan in po zelin anin ngai zong ta hiala he a thian charter po hi nopui sun to ni in Congo rama indona anopui fanauti achan to lo ni a no elai chuan pasal nei le turin ain jing ngai lo anun pumpui chu afati enkolna na man adu thin ma se kalala atona chang chuan anun adanglam chhota tial tiala atopa topa phei chuan in nei zai relin ani nei tak nge a in nei na te an bo se hno chuan Melbourne lama chengzuin an hlim hle a no elai chuan kumthum chungin fa pathum lai a shin bel boka chung ko hlim tak ni in anin mangai tlang hle thin ani ama ero chu chutia chung ko hlim tak ni thin le vuina tur renga omlo emo ati lai chuan no elai chuan a pasal mi zimak tak chu a mu chhuak ta thut mai a pasal chu chung ko ta na sum tho chwa konga a ring top chena ral tlan ma ni se na tho atai ma a tin he mai baka English tong po athiam that ema wangin na hniam le tuksi lo chu a mu zui ve thei maya chuti rol chuan in khata chengdun ta chu a pasal mi zedang lam tak chu mu chhuakin engemo in ti thiam lo ni khwale anin hau chang te hian a pasal chuan in sum zo lovin kuthial athlak ta fo maya ama iro chu a thin rim a re hnuwa iro anupui bula in thiam lo tak chungin ngaidam adi le mai thin nupui tling tak ani awangin no elai po chuan alo ngaidam ve le mai zel boka engemu chena a pasal chu a hna thona a ha the ema wangin sha thiam na po ani sang hle bok ani burandi lama chuan no elai chu atiat lain anu shonin a en kol seliana chuwang chuan a thei huna pianga anu shon chu wa be fowin an kho chan chen te po lo shil ve chena ma se ni kha chu thurun thlak tak adong ta tlat mai anu shon chu hun engemu chen atanga lodam lovin in en kolna adon har ema wangin chan thei aloni to lo a thi thu anon shilta a avuina a tilvengi edu awangin an kholhui lama kal atumril ro a heti lai hian a pasal ero atna lama aboi ema wangin akal ve theilo ama chawin Melbourne atanga mel sangsari zanga zeta hla a thlona in awazin ta wangwanga burandi a thlenvele an in lam apan ngala ma se atuka an lo vidon chaw wangin an in ate boxi nen an khobul loka om hotel a wathlengin ama chawin a bom ta a alung po alengin a pasal le afati po angai to hle ani atuka chuan voina in khom mangin anin khom so hnoluka hotel lama chol hadam tomin alet le a thlenvele a phone ri ngala a pasal number ani ti zukmo in a o hansha te chuan a hlimin alung le na te po ze om hoin a shenge nge a pasal chuan ni lengin ronbia ka tum china ma se no elai chuan a phone hotel a hnu che in local sunday aloni a abiak po theilok lo awanga angai to thote ron soin no elai po chuan a chau thole emutha chol mai atum thote alo silve boka ma se kalala chuan mangtha mai lovin pona borak thiang him dong tora chwa khar turin aron shile a no elai po chuan a pasal tho chu zomin aron ngai to hle nia a shiat na te chuan atilom ril ro hle mai ma se hetia a pasal tho azama wang hian anun pumpui ein thlak pha don ti renga shelo hotel compound atanga pen thum vel a pen no chuan mi pakhat a hma alo ding reng mai a thim ema wangin a mu tha thei mai lova an en chen deuh chuan alu zona selain alo tin reng lo ni a chupa chuan I awai chuan I thluak ka kap dar vekang aron ti ngal tonga no elai po a hlo ema wangin a thin phu arangin a khurna sa hle a ma se ama vo tu thu chu oi mai thazo ka sia in aw lo tur chuan in sum sham shama
alua silaya tin tupa chuan abul luka kara chong hal turin a hril zuya kara chuan mi pathum lo chuang ve in pakhat chu driver lo ni a adang pahnih chuan abana awanin kara hruai lutin amit an tom sakhnala a hnuwa nu elai soidanin minute somli vel kara chuangin tuma an tong lo ni in a soi kar chu adin vele an kai chhuaka amit tom na po an phel sak ve ta a building rock a hruai lutin chera thutirin an pharbet takngala an hotu pani om tak chuan phone a mi lo bi mekin abiak zo hnuwa nu elai lam chu aron hoi pheya zo na mak tak tak aron zo ta chema enge hepa chunga hian iti ti ti le engwangin nge hepa hian thatur che in min ti ti te chu an zo ta no elai chuan shil hai tak chung chuan tu mo alo ti hu maya a hria thei china chutiang anga ama thadu khopa mi chunga thil solti ani o mashime bok selo ma se chupa bokina a chana chuan a thinlunga ti ke somzauta chupa chuan cheng tak mai hian i pasal hi mole ati tamaya no elai chuan oi thei hlul lo aw vok bak chung chuan kalala an chutiang thil ati ngai lawang tia vinlet ve shepin dot hlom bak in sui lo ti na po zui boka ma se chutia a che tor lai chuan thok le khata chupa chuan a hmai aron beng ta chhoi mai a azia shilin a pasal ani nge ni ti fin fi anana wa phone ngalin a pasal o chu alo ni nge ya chupa chuan no elai an man to thole a top nan an that don nge don lo ti azot le a pasal a hmangai em nge chuan phone a chuan that ula arwang po halral ngalang cheo aron ti che mai chu no elai thinlung chu a ke somzauta a pasal kalala ange kha ani se kumsom pakhat chung in nein hlim taka anun ahman pui a pasal du tak chuan ama no pui nge thatura miswal ho arwai tamai chu arilu an hle ani miswal ho tu pali a pasalina an tha dan tur le arwang an chin fel dan tur an soi mek lai chuan no elai chu arilu chi ai le a thinlung na lutuk ke sombe ka wangin ni khoshelawin alo let ta der maya anin biak zo hnuwa ron harin ama chantu tur an ron kal don lo ti asha a thingei don ani ti chu alo in pom het man hle to a ma se ama man tu ti mel an en chan chuan ama tha du na mel an lo pumi alo an ho tu pa chuan ngai thate kan that don lo che meichia le no pang kan that ngai lo aron ti tlat mai no elai po chuan chu thu a sha chuan makti nei na khata be se na chete nei thar le in a thil sha chu a oi lo lek lek zo khiala chu pa bok chuan engtin nge i pasal i sha chan lo thei engwanga ring hle lo nge ini achunga thil iti swal chiawa anyang january thla atang dei to khan thatur che in ruwa manna alo nei to ani aron ti le a ma se no elai chuan a pasal laka chutianga thil swal ti o ma she der bok si lo a ma de atang to khan anun alo der thong to reng alo ni a pasal chuan midang ama thaturin alo roi fo to in a ring ta ani vanei thak devin tona ama man tu te hi chuan thuvon nge tak lo nein meichia le no pang tha hian za omna kan hlo ti chu an thuvon alo ni hlo maya chuta che chuan no elai chuan pathianina alo hmangai zia a hria chen pha ta hle maya ni hni zet shen be ni in chuti chung chuan kalala hne na anupui an tha to tho shilin poisa de po an dil bel boka heti lai hian no elai una pa chuan hotel lama lo zong ve mekin homai tura ala in soi sila owang khan abung ruwa chau awa hmuta se chu ruk bo nge ani alo ring ve boka a pasal kalala chu wa bewatin police te chuitir tura poisa choi tur thon ngal turin awashil zuya kalala po chuan rang taka wa thon ngalin alungai thole amang an zia te chu a una pa bula chuan alo shil ve chamchi boka ti chuan ni hni hnuwa no elai po chu miswal ho chuan chwa zalen an rim ti ta a ma se a chwa ma chuan an polina thuvon an nei awanga awani thole midang chuan man se adam kho chwa lo tur thu te shilin pol dang te po kalala an aroi mai thei awanga film khur hle tura cha in a pasal o an record na memory card chu an pe a chumai baka poisa aron thona receipt po petel bokin an chwa ma che chuan kalla nangma ang boka me chemol te chu i chan chin hi shilla pasal an nei donin shechiang masalawa neingot lo turin i shil don ya ti in kongsir anu che in an kalsan zuita ani hun anei tamlo ti sha in a thlen hotel lama akir ngal wata an kho pastor chu phone awa bia in ani po chuan mak alo ti hlemaya a pasal kalala chuan an kho a anupui a bo thu alo soi kwal sa hle to alo ni a no elai chuan a pasalina ama thatura mi a roi thu te chu a shil vekin
tuma aladam tho shilo torin angena pastor po chuan pui nge alo tiama no elai tan chuan non thar ani le theina tur ani awangin a pasal chuan aladam ti a hmu huna a dan tur chu hmu nge duwa an khwa Melbourne lama ero kalala chuan anupui chu accident awanga aboral tholo pawng chhuakin rong hlom tur po omlova voina in khom mang turin ruang manna alo sem ve meka ti chuan an voini alo thlen chuan kalala chu lungai melpu in anupui chu sunve om takin alanga mi engamazat no elai sun tura local khomin an ui thu po an soina sa hlea kalala ero anupui du tak sun angin langma se aruk tak chuan arwang manna a hlotlina wangin alom ro hle ani ma se arin angin thil akal theita bik lo kumsang ni sompanga February ni somni pani khan no elai chuan an khwa Melbourne chu himdam takin a thlenga film khorle thilngai chang reng chung chuan dota a pasalin a thi tak tho a soidar te chu awashive a chumini an voini chuan ral khata tangin alo thlir ve renga a pasal lungai melte chuan alwa ka ti chuak tak zetin ten omati in a holho alwa ani ber mai voina in khoma kalte an hozo vek nu zandar sarile achan ve vela no elai chu akara changa pen chuakin an in lam apan ngala kalala chu an in varanda lungai mel takin alo thuran boka mawngchangin no elai chuan bapan hnai zelin kalala po in thim to hlema se alo hu ve wata aron mulaya a hmel in thak dang lam em te chu ba hmu in aka ho meya makti tak le hlau tak chung chuan a phun mol boka thlasang hmuwa ain ngai ni ngei tur ni chutia a phun mol po chu chong chaina alo cham reng alo ni a no elai chuan hnai phei zelin fit khat vele ka hla ding taran mai chu vele kalala chuan awa khoi ngal wata a oi theilo voi khat adara khoinon le in a phuchang kher mai nungdamin ama ading ngei ti ashiat vele ngaidam torin angen ngal talom lom maya ma se no elai chuan tun ma a kot athak fo te khan angaidam zel thin kha ani a ama ero chu ton tum ve thung chu a pasal thil ti dan kha rap thlak top khok ati ema wangin angaidam thei to lo no elai chuan aruka police a shwai a hnunga biro mek te chu ko chhuakin man ngal torin a shilta a kalala chu an manzuita ani ni ni nuwa no elai chuan kota a pasal a khinna tho thelu ta a miswal polina an pek memory card le a poisa thonna receipt po fin fiana a mangin a pasalin tha atum ngei tho soin shemna peturin angena mase kalala chuan a phana sa hle a ati ani elo thole tu ma roi lo tho soi chamchi a ama ero chu miswala biak na record an han play che mai chu phathei zia jang ani talo atap chuak ta zoi zoi maya heti lai hian no elai chuan khatiang taka thilrap thlak a pasalin ati na chan kha a thiam theilo ani ti chuan ko chuan kalala chu achung thorel sakin kum ko chung lung ina tang turin le afate mule to ngai lo turin a shatir ta a chuti mek lain no elai ero a pasal chu lung ina tang to ma se a thil ti rap thlak taka wang khan angai angam thei tak tak to lo ama ero chu afa paruk te ta na nu thabel ni atum tho soin hun kal to a chenreng ai chuan pathianina nun thar apek chu a tha thei ang bera manzel atum ta ani